ole ngai thatu te chibai le vek ule man lai hian phur rai nuam takai in te takte a chuan nupa in mangai takte le an fa te pathum nemi Sora le Angela de chu an chenga fanu upazok pani te nemi le sorai chu an thachia in an lengkwal ver mai thina ano pangber Angela ero chu ataima big ema angil nein midangte angai sak em thina ni nikha chu an pa ber chu thing twa le turin ram hnuaya akal chuak dona akal chuak ma chuan anupui hne na chuan thu acha a tuna hian ram hnuaya thing twa le turin kakal dona karil ram huna ka ei turin ei tur tui tak min lo siam sakla I peifel huna chuan ram hnuaya lokalin min ron pe mai don nia ati a nu ber chuan ole tereng mai atui the ang berin kalau sia mange chun cho ei huna ron pe tur che in nemi ka ron tir don nia ti in alo changa pa ber chuan ole acha e ma se kalkong chu shiat a har don sia chu wangin aron bolo na turin konga chuan be kalau thlak zelanga be chu ron chui zel se min ron zong hu thei mayang ti in anupui hne na chuan azoi le a chutianga azoi nu chuan ram hnuaya na thok tur chuan akal chuak ta ani chuna chuan nemi chu apa ei tur pe turin ram hnuaya chuan akal chuak ve ta a kalkonga chuan apa in be tam tak konga alo thlak chu a hmu a heng be te mang hian kapa chu olsamte in ka jong hu thei don ani hi chu wangin man hmo wak po angai don love muang changa kalpa in ram hnuai te hi kan thlir kwal vel mai te ang ati a ram hnuaya pangpar moi tak te le ram sa te chuan amitan la in chung thil chuan angai tu ana chu ala peng ta daya chu wangin akal chan le ati tur ber po chu ase to reng lawa chu tiaram hnuaya akal kwal vel mai la chuan konga bolo na apa in kalkonga be alo thlak te po chu sawaten anlo e zo vek to ani nemi a hanin ngai to har meu chuan khuwa chu alo thim don der to maya amanga angchan ta a oile engtin nge ka ti ta kang kawa kwal vel chungin khuwa alo thim man ani hi tuna chuan kapa in kalkonga be a thlak te po ka mu thei to don mi alo mai ati a zan thim hnuaya chuan hona tur kong chu azong ta a ama athil eng de ve chu zuin ram hnuai pil ril taka in te takte chu awa muta ani ti chuan chu in bula chuan kal hnain kongka chu a han ki ka in chunga tang chuan o hian lo lu ro aron ti a nemi chu in chunga chuan alu ta a in chunga chuan putar pakathian meilum lo a in abula chuan arpui le arpa le uirang pakhathi anlo ve bokani putar chuan nemi hne na chuan tunge ni engwanga heram hnoya hian local nge ni ti in alo zota nemi chuan kapu nemi kania kapa chhun cho tur pe turin ram hnoya kakala ma che kong kabauta ni khongai takin azan in chau chu he ina hian min ja tir theyangem ati a putar chuan arpui arpa le uirang hne na chuan chu enge in ngai dan helai muna aria chu kanjem ti ngem ti ena azota anni ho chuan I thu lo ma zar nang man tha iti le ti lo ani mai ti ena an lo changa putar chuan nemi hne na chuan ole zanin chau chu kan ria tir mayang che chauka asun ei tur siam mai thei tur tam taka oma kan zawai tan hian wasiam ta che ti in asoita a nemi chu a hlim ta hle a chauka a chuan phur takin awakala dokana ei tur tam tak mai lo oma a hmu chuan makati in a hlim hle ani ma se nemi chu mi that che tak ania wangin ei tur tui hnai tak siam mai thei tam tak om ma se sup chau asiam ta a
asup siam sa chu putar ne na anei turin thut khom na pindana chuan a choi pheya ma se ran sa te ei tur chu alo chung thei ngil dai maya an pathum chuan nemi in su pa hop lai chu ril jam em an lo thlir dau dawa an ei tur a chum sak ve lo wang chuan an lom lovin an lungai hle ani ai nei por nu chuan nemi chu amuta alo chuak ta a putar ne na chuan kapu tu na chuan ka chau ta hle mai mut ka du to ni ka mut na tur pindan min ko mu theyem ti in asoya putar chuan ransa pathum te ne na chuan chu engeng ngai dan kan mutir do nem ti in azot le a ransa te chuan kapu ama chau in ei puarin keini hi chu min ngai to ave mi alawa chu wangin keini po in ani hi kan ngai to du to bik lawani ti in an lo changa putar chuan nemi ne na chuan he ina hian pindan pahni a oma a pahni chuan han ti faila iti fai zo huna keipo muturin kalokal ve do nia ti in ashilta a putarin ashilang chuan nemi chu pindan omna chuan akal ta ngala ama munna tur chu ati fai masate te a ma se ati fai zo nu chuan amuta chuakin alo chawle te em a putar pindan tur chu ti fai ve talo chuan amutna tura siama chuan amuta ngal daya chutiang chuan nemi chu mitha chetak ani awangin midang ngai sak turin atai mak na in atlin velawa putarin angen na po chu ngai poi modu lovin khuma chuan amuthil santa dai mayani putar chu apindana mutura a hankal chuan akhum chu alola balin alola nok nuai maya he nula chu nula tha chetak ani himule ani hi chu kamidu ani mi alo mai ti asoin aku chu a hantiri a chu vele chuan thok le khata nemi mutmek na khum chu lo in phelin alai kaka chuan nemi chu atla thata a nemi abo hnu chuan khum chu apangai ang che in a le ta ani chumi jana chuan pa ber na thok chu ina chuan lo hongin anu pui hne na chuan alung oi lo thu a choita a enga tinge voina khan ei tur min ron pek lo nilengin ril jam takin ka umasin ati a chu chuan nu ber chu ati sil hain mak ati hle a I chun chu ron petur che in nemi ka ron tir nge yalom kalkunga kallain ram hnoya chuan awa kwal velanga kong abauta ni ka ring he nu tla dalu to khi chu avan boy thak takem ti in lungai takin asoita a pa ber chuan naktu ka po ram hnoya thingla turin ka kal le do na ka chun ei tur min ron pe turin sora I ron ti rang che ti in an pui ne na chuan asoi le ta a atu ka chuan ram hnoya apa ei tur pe turin sorai chu ram hnoi lampan chuan akal chuak ve le ta a kalkunga chuan kong abolo nana apa in be alo thak te chu a mu a nemi ang thawin ani po chu ram hnuai moina te chuan ajil ru la pengin ati tur ber chu a thei ngil ve le ta a pheng phelepte in fiam puya ram hnuaya atlan kwal vel chung chuan kalkunga apa in be a thak te chu sawa te chuan an lo e zo le ta vek maya ti chuan khuwa chu alo thim don ta der maya sorai po chuan ram hnuaya chuan kong bowin hona tur kong ashile talawa zan thim tak hnuaya eng de ve chu zuin ram hnuai pil ril taka in te takte chu awa mu ve le ta ani chu in chunga chuan lutin putar hne na chuan riana tur le ei tur te a handil ve le a u nemi ang thawin ama ei tur le putar ei tur chau chu siamin ran sa te chu ril chamin asiam ve le ta a mutalo hun chuan mitha chetak ani awangin ama munna tur chau chu asiama putar munna tur chu asiam peile tabik lawani chu wangin putar chuan sorai munna khum chu tiphel vele in alai kaka chuan sorai po chu atlapil vele ta a sorai abo hnu chuan
khumpo chu apangai ang che in a om ve le ta ani chumi zana po chuan pa ber na thok chu aron lung oi lo hol hle maya anu pui hne na chuan voina po e tur min ron pek le lawa wangin ril cham takin ka om dileng le ta ni hi ti in lung oi lo takin asoya anu pui chuan shil hai tak hian surai e turon pe tur che in karon tir nge ya lum ani po chu nemi ang thawin ram hnuai moina te chuan aril ru la pengin ram hnuaya awa kwal vel na lama kong abo ve ta ni nge yang engtin nge mo kan ti don le nemi la chu alaron kir le mia box se lawa ti in lungai mel takin asoita a pa ber chuan chutiang chu ani si chuan ram hnuaya kong an bauta ani nge don chu naktu ka po anlaron hol awani chuan kanjong mai don nia ti in anupui hne na chuan asoya nu ber chuan engpo chu ni se naktu ka chuan anjelai hi chu karon tir chuak to lawang ani lo chuan ani po in ram hnuaya kong aron bo ve mayang ti ka hlawani ati a anjelai chuan lungai ma da che kanu naktu ka chuan kapa e tur pe tur chuan ram hnuaya chuan kakal ve zo ka nge ka u te po karon jong hal thei do na lom ti in anu hne na chuan alo soi ve le a ti chuan atu ka chuan anjelai chu ram hnuaya apa e tur pe tur chuan akal ve le ta a u te anglo takin ani chuan apa kalna kong chu uluk takin a chui zela ama ero chu chunglai vela sawa te chuan chu kalkonga chuan ni tin be e tur a thina ni ti anlo shelak lo to si a chu wangin anjelai pa in kalkonga be a thlak vele chuan sawa te chuan be chu anlo e zo vek mai ani chu chuan anjelai chu atishil hai hle a oile engtin nge ka ti ta kang sawa te hian kalkonga kapa in be a thlak te hi ka kalma in anlo e zo man vek to ni hi ti in mang ang takin atong chuaka kalna tur berlam asya lawa wangin ram hnuaya chuan awak tamaya zana lo ni a khuwa alo thim chuan thil eng de ve chu mu in azui vele ta a chu eng chu zui zelin ram hnuai pil ril taka in te takte lo om chu awa mu vele ta ani ti chuan chu in bula chuan kal hnain kongka chu a han ki ka mi tu emo in omem heram hnuaya hian kong kabowa khongai takin zanin chau chu he ina hian minja tir theyangem ti in asoita a in chunga tang chuan o hian lolu ro aron ti a in chunga chuan anjelai chu aluta a in chunga chuan putar pakhat melum bula lo thu le abula aran vul pathum telo om chu awa mu a putar chuan anjelai hne na chuan tunge ni helai hmuna hian engwanga bo tamai nge ni ti in alo zot vele a anjelai chuan kapu anjelai kania kapa e tur pe turin ram hnuaya kakala ma se kong kabauta ni khongai takin zanin chau chu ina hian minja tir theyangem ati a putar chuan aran vulte hne na chuan chu engin ngai dan remin ti em ti in azot vele a aran vulte chuan kapu nangman tha iti le ti lo animaye ti in an lo changa putar chuan anjelai hne na chuan ole zan in chau chu kan ria tir mayang che chauka chuan e tur siam tur tam taka oma kan vai tan hian e tur va siam ta che atita a putar thu chu o in anjelai chu chauka chuan akal tanghala chauka avalu chuan dokana e tur siam tur tam tak mai risel me tak tak te chu awa mu a heng e tur te chu avan tamin avan tui me tak em putar hne na kalom thu soinan le ran vulte khan zana karia min phal saka wangin an zawai tan e tur tui tak tak kan siamange ati a ti chuan e tur tam tak tui mel tak tak lir mai chu asiam ta chawa a e tur siam cha te chu e mai thei turin dokana chuan a chhop chuak ta a ari man sia jingot po chuan putar le aran vulte chuan
ei tur chu an ei chakin an lo phur ngal em maya Angelai chuan putar hnena chuan ei tur te chu lo va e ma sa tur a shilin ama chuan ran vul te chu an cho ve tur chu a han pe ma sale te phota Angelai chunga chuan ran vul pathum te chu an lom ema an thiam tokin lom thu an lo soi ve a Angela in ei tur a chiam sak te chu tuiti takin an ei ta ani chumi hnu chuan Angelai chu du kan bula chuan thu in putar nen chuan zanria chu an ei dun ve ta a an vaya ani nei por hnu chuan Angelai chuan rotna a chiam ta a tuna chuan kan vain kan puar tlang to boka kan chol hadam to do na mi niang ti in putar nena chuan a soita a putar chuan ati dan ngai bokin aran vulte lam chu a han ena chu engin ngai dan tha in ti in azot le ta a ran vulte chuan ani hi chuan puar takin min sai veka chu wangin pindan nuam taka mu in mang thatak mang ro se ti in an lo changa putar chuan Angelai nena chuan he ina hian pindan pahni a oma a pahni chuan kamutna turle nangma mutna turin hanti faila iti fai zo huna chuan keipo mu turin kapindana chuan karun kalve don nia ti in asoita a Angelai chuan putar thu chu zomin pindan pahni te chu ati fai tanghala rizai lebe chi te chu uluk takin a han thing faya putar chu mutura a pindana lo lu hnu chuan Angelai po chu ama pindan tu lampan chuan akal ve ta ani chumi jana chuan Angelai chu tui takin amu a atuk zinga a han har chuan athil mu chuan a chong kher mai pindan ro puile moi taka khum nuam taka chuan alo mu reng maya a khumbula chuan chia hlo pathum te chu loadingin zamel takin ama chu an lo en thap mai boka an zinga pakhat chuan ilo harta mo kapi mamo te neim ti in alo zota Angelai chuan nei love tuna chuan he in nei tupa le a thian te takte te pathum te tan khan e tur ka chiam sak angai ani ti in an hena chuan a soya chia hlo pathum zinga me che om chun chuan nilove kapi nang chuan engma iti ve angai hleinem alo ti a pakhat dang le chuan tuna hian kanpu in alo ngak reng to che ni ti in alo soi ve le a Angelai chuan thil engkim mai chu makati in a hrithiam lo em veka ma se chia hlo ten an hrilang chuan pindan pakhat lampan chuan akal ta a pindan zawle moi em maya a han lu chuan chulai hmuna chuan tlangwal mel thatak hian alo ngak reng maya chuan Angelai chu a chhong zualin mak ati em ani chu tlangwal chuan Angelai makti mel chu lo she thiamin an hena chuan a in mel sha tirta a ke hi lalfapa geria kani a doi thiam pitar zwal takin an chiamin lo in putara min chan tirta a chuan he kulpo hi in te takte a chan tirin ka chia lo rin tak pathum te po chu ran bula a chan tir ta bokani ti in a soita a athuria chuan Angelai chu a chhongin mak ati ema chu tak em ni ani chuan tuna hian an chia chu hli ani ta ti ne em ni ti in lalpapa chu alo zot wata lalpapa chuan o ni e ichunga hian kalom tak zetani tuna chuan izara liaw an chia chu hli ani ta lom alo ti a Angelai chuan he in hi an chedong in alo ni ti na ni mo thil mak takani chumole ni ni kalta khan kalai zon te pahni in heram hnuaya hian kong an wawa an ni chu ilo humia lem ati a lalfapa geria chuan iunaw te chu ngai twa du chu tuna hian pindana tui takin an mu me kani ka chia hlo ten an ron kai tho mayang ti in Angelai chu ashila Angelai chuan avalom ve ichunga hian kalom tak zetani alo timol mola
lalfapa geria chuan Angela nang hi min ron chan chuak tu ini wangin ichunga hian kalom em a kumkhua a kabula omreng turin kanupui ni turin kadu che ni ti in Angela hena chuan asoi le ta a Angela chuan lalpapa geri an asomna chu lorem ti in an pani chuan an hlim dun ta hle ani ti chuan chia lo te chuan Angela u te pani nemi le sorai chu kai thawin pindana chuan an ron shuai ta a lalpapa geri a chuan Angela hena chuan an pani hian an thachia in midang te ngai tuana an nei lo ema chu wangin anin hmu chua theina turin zirtirna kapetani hi tuna chuan ka chia hlote hian in ina an baswai honganga kanin neina min manpui turin inule pate an ron swai ngal bok donia ti in asoita a ti chuan lalpapa geri a lal ina chuan Angela le lalpapa geri ate in neina chu ro pui takin an lom ta a anin neina chuan Angela nu le pa le au nau te po chu lotel ve in mitin chu an hlim tlang hle ani chutiang chuan Angela chu nula fel le taimatak midang te ngai sak thin mi ani awangin ama po chuan mal somna tam tak adung le ta ama chu minaran ve mai ni ma se pachalatan lalpapa hial nein adam chung hun chu hlim tak le thlamuang takin ahmang ta ani